Le, he vawiinah hian chibai kan buk cheu a, keini zpm party chuan kan PSC Pu PT Pu TBC Lalben chhunga kan hruainin Reiek tlanga Development of Immediately Required Infrastructure for Tourist Development at Reiek tlang tia component hrang hrang 12 te en dikin nimin piah khan kan kal a, chutah chuan thil fel lo tam tak kan hmu a, chumi chu mipui hriatah hian puanzar kan duh a, hei tunlaiin Tourist Minister a hnathawh chungchangah House ah te pawh a hna a thawk tha e, tah nasa takin hma kan sawn e tiin resolution te an pass a, chutiang a nih lai chuan thil fel lo tam tak inphum a awm ni tih hi a lang chiang sia, chumi ang chu mipui hmaah hian tarlan kan duh a, kan han ti a tihian public grievances te nen Vigilance te leh kan media and publicity te nen lai hunah hian press conference kan rawn thawk a ni. Tichuan, hmasain chumi chungchanga kan hmalakna hrang hrang te leh kan rawn bawhzui dan te leh kan thil hmuh te kan PSC member Pu TPC Lalbenchhunga hnena train ngaithla ta ila tha awm e. Awle, chu thar theih dat tute chibai kan han buk cheu a, vawinia kan thil tih tur hi pawimawh hle in ka hria, umzui mai mek leh kan umzui zel te pawh a ni bawk a, a hmasain ah kan minister chak tak mai tunlai lar tak mai Pu Robert Romawia Roy te ina a department chan hrang hrang hnuaia hna a thawk a hnathawk tute ti mai ang consultancy firm leh contractor te phenah hian Amah Minister hi a biru ni ngei a, keini zpm party chuan kan ngai a, insawifiah turin kan phut duh a ni. Kan GS Vigilance in a sawi tawh ang khan February ni 13 thawh tan ni khan Tourist Department enkawl Reiek Tourist Resort ah khilaia hmanhmawh thlak tak mai a ni. Seats atanga fund kan dawn nuai zanga 60 hmanga chei thatna tur te, an hnathawh leh an sum hman dau dan te a inmilem tih enin kan han kal a. Kan han enfiah a, hetah hianin Langchiang ta chu a estimate hi he hna hi nuaih 160 lai a ni a, a sum hi Donor Ministry atangin Nesits hnuai atanga fund kan hmuh a ni a. He hna hmutu hi Department in RTI atanga min chhan dan chuan Restricted Tender hmangin DJ Consultancy Services an ni a. July ni 30, 2020 atanga thaw tan niin RTI hian min chhang a, July thla tirah agreement hi ziah fel a ni a. Thla 18 chhunga zawh tur a tih a ni a, thla 18 chhunga an zo hman lo a nih chuan ni khat atanga ni 30 thleng hi cheng 2000 chawi tur an ni a, ni 31 atanga ni 90 chhung kha an zawh loh chuan cheng 7500 nitin chawi belh tura agreement hi ziah a ni. Chutih lai erawh chuan a hmuna kan han kal atanga lang chiang ta chu thla 18 chhung hian an zo hman lo a, nikum December 2021 December a zo tur a tih khan nia, an dil bel a extension of work chutah chuan tun January thla thleng kha pek bel leh an ni a, chumi avang chuan January a ral tak avangin keini in kan han en a. A hna hi RTI in December ni sarih a min chhanna ah hian 87 zo tawng leh 560 atang hian 356 leh 4800 zet pek chhuah tawh a ni tih min hrilh a. He hna hi kan en chian chuan works component hi 12 a awm a, chi hrang hrang a vai 560 a nei a, chung zinga langsar te hman hmuh loh te kan nei a, chung chu a hmuna thawktu assistant receptionist in min han fanpui a leh a contractor te a hnathawk mek te kan han en a. Chung atanga min kal pualpuina chuanin waste disposal and waste collection and disposal bawlhhlawh paih nei hei zawng hi kan hmu thei a ni. An sawi zawng zawng a, hei cheng nuai nga man dawn a ni a, nuai li si singkua sang li man a ni a, sawtah englo bulah an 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 siam a. Tin, renovation and upgradation of amphitheatre tih hi nuai 95 chuang man a ni a, hei hi tha sa reng a ni a. Tuna englo an tih dawnah khan an han chhiat, an vaw chhiat a, a hma lam hi ti hian tlem an zawh dau bel a nuaih sawmkawm an a ni. Tha sa siam sa reng hmanni lawka Swadesh Darshan atanga siam khami kha a ni a. Chutiang bawkin a bul kan han lut anga tourist resort hi kan hmuh chuan he gate hi ban paruk nei a ni a. Cheng nuaih 53 man a ni. A sirah hian tereuh te in security guard dinna tur dah a ni a. A work sanction amount leh an hnathawh hi a inphu lo kan ti em em mai a. Tin heng bakah hian viewing gallery leh courtyard pahnih a tel a, a hnaah hian a vaiin 1001 man a ni a. Hei hi kan hmuh dan a ni a, a measurement kan la vek a, hmun hnih an siam pakhat phei chu rei e khawpel hret a tereuh te hei inhmuh ang hian a lem ami ang hi a ni a. Pakhat zawk hi meter riat diameter a bial a siam a ni a, courtyard hi hmuh tur reng reng a awm lo va, hemi hi An hna hi a sawdi em em mai a ni, hei a kau ter tuar mai an tile phah te pawh an zawn in te a awm ang lo em em mai a, hei hi a vaiin 1001 man a ni bawk a, heng bakah hian tuna an thawh an sawi tawh zinga an la thawh zawh loh nasat ber chu hei hi a ni a, parking area leh a construction of parking approach road tih a ni a, a vaiin parking area bik hi a hnuaia kan hmuh ang hian ban pakhat An phun dawn ek ek chauh a la ni. A zo tura an intih tawhnaah hian thawhṭan niah khan hei hi 1048 man lai a ni a, laihzo belh tur tia sawi hei helai sir mawng te pawh hi engmah laihzo belh a ni chuang lo va, tin helai hi shooting range an hman sa zawl sa engmah artwork khawih loh a ni bawk a, 1048 chuanin a con a work a sanction amount nen hian inphu lo kan ti em em mai a, tin. A parking approach road a hi hei kawng a nih mai nghal avangin kan hmu chem ang a, gate bul a nia. Parking approach road nuaih sawm pangawm an hi kan han zawt nawn leh a, ah hetah department ah te chuan hetah a thlang a resort pawn a kawng awm sa hi min kawh hmuh a, hetah hian nuaih sawmhnih seng ni awm a ni a. Tin heng bakah hian ah KV sangkhat, KVA sangkhat transformer install tur a tih a ni a, hei hi kan hmu zo lo va, Electric Department a thawk te kan han zawt a, helai hne vel rei khua leh chhe vel hrim hrimah hian KVA sangkhat a awm em kan te a awm lo thu leh a lian ber 250 a nih thu min hrilh a. Tin, shifting hi KVA 251 hi chu an sawn ngei a, mahse sawntu hi department an nia, a sum lo kalna kan hre lo an ti a, a thawktu ten an thawh a ni lo va, he hna man ringawt pawh hi 62,500 sangriat man a ni a. Heng bakah hian vendor market area leh toilet blocks 90 man a ni a, an sa mawiin an sa tha hle mai a, railing neuh neuh te pawh, amaherawhchu toilet pahnih sak man hi 20 a ni. Chutiang chu a a dinhmun a nia kan hrethiamin ka ring a, i kan resources neih te mipui sum kan renchem em em laiin kan ti duh dah em em mai a, hei aia mak lehzual chu ah street light 7,700 man zet work component ah hian a tel a, kan han chhiar tir ngiar a, thawk te chhunga install thar awm chu battery acid hmang tawh lo chi lithium ion battery solar Street light 13 an hmu ni. Street light 13 man hi a vaiin 10,000 a ni. Chutiang dinhmun chu a nih avangin i a taka min kawh hmuh tur awm lo, a thawktute ngei pawn a hetah hian thil thar a awm lo an tih te, tin hetah hian la lang lo leh retaining wall with slope stability hi sawm siam tur a nia, 5,070 hei pawh hi retaining wall slope siamna hi kan hmu zo lo bawk a, khatiang kha a ni a. Chutah chuan 87 thawk zo tawh niin an insawi bawk si a, khang kha kan vil zui dawn a. Tin, he hna hi DJ Consultancy Services hminga hmuh a ni a, a hmuna kala kan zawh te, a hnathawktute leh a viltute kan biak atangin hei hi NECS hnuaia thawk vek an lo ni bawk a. Kan kal laia lo an lo an hna lo thawh mek lai hemi parking area hnathawh mekna hmuna eng nge ni an architecture and structure drawing hi a design tu pawh NECS tho an ni a. He hna a inziak danah hian DJ Consultancy Services hming ni mahsela, a tak takah chuan Minister fapa consultancy firm NECS tho ngei a ni tih a lang chiang hle a, a department chan hnuaia hna hrang hrang te pawh duhsak taka restricted tender hmanga pek vek niin heng hnathawktu hrang hrang consultancy firm leh contractor te hi a kawr mai niin a phenah hian Minister hi a biru ngeiah keini chuan kan ngai a ni. Restricted tender hnathawh hmanhmawh thlak leh specialist ngaia hnathlan thawktute hi hming hriat ngai mang loh, office pawh nei mumal lo leh experience leh work done pawh la hmuh loh an ni tlangpui a. Hetianga hna hmanhmawh thlak thawk tura hna pek ni si, an thawk muang em em a, bul la tan loh tam tak a la awm bawk a ni. Hetiang mai maia hna. Hnathawh an chin avangin PMJVK tuna Assembly House ah pawh kan chai luai luai hnuai hna ringawt pawh hi an hnathawh tawh sum rawn thleng vek tawh si. Kum li chhunga kan hnathawh tawh hi a thawhna Utilization Certificate kan pek theih loh avangin 2022 thuma kan project siam zawng zawng Mizoram ina kan sum hai luh tur pawh min block sak vek ta nghe nghe a nih kha. Hei hi kan dinhmun lian tak a ni a, he harsatna kan tawh mek a, mawhphurte lian tak chu. Tourism Minister fapa hminga farm NECS hi a ni tih hi keini chuan kan ngaihdan a ni a. NECS hi District Council and Minority Affairs chuan duhsakna uchuak, single source selection, hmangin Memorandum of Understanding nikum June thla ah a ziahpui a. Hei hi khawi ramah mah Mizoram ngeiah pawh la hman ngai meuh loh a ni a. Restricted tender pawh mipuiin kan buaipui mang an tawh laiin he farm District Council and Minority Affairs hnuaia PMJVK, DPR leh concept note siam tura farm pakhat chauh mai direct tak maia duhsakna uchuak hmang an han thlang nalh mai hi a zahthlak kan ti a. Hei hi Mizoram Public Procurement Act 2002 leh Rules 2020 hi a kalh hle niin kan hria. Transparency lang tlang taka sorkar kal tumna kha a nuai bo hneh hle in kan hria. Minister Pu Robert Romawia Rawite hian Assembly House ah ngei NECS hi a fapa ta a nih thu a sawi a, kan ngaithla vek ang a. District Council and Minority Affairs Minister changtu Minister nena an inlei chin dan pawh Zoram mipuite tan tlang hriat a ni a. Kum 2015 ah khan mnf party hian khatih laia Minister Pu Lalthanzara chu a chhungte company HP Flour Mills in Social Welfare Department hnuaiah hna an hmu a, biscuit an supply avangin conflict of interest a puiin FIR hial an theh lut a nih kha. Zpm party chuan Pu Minister Pu Robert Romawia Rawite hi insawifiah tur leh a insawifiah thei lo a nih chuan moral responsibility la a bang ngam turin kan phut a ni. District Council and Minority Affairs Minister Pu R Lalzirliana pawh he hna special taka an inpek dan sawifiah turin mipui hma a sawifiah turin kan phut tel bawk a ni. Khati kha vawiin nia kan rawn dinchhuah chhan a ni a. PMJVK te kan sawi a, sum tam tak a luang ral a ni. Vaibel chhe 94 chuang min pekna kum hnih a liam leh tawh a. Hna kan thawk hlei thei lo va, nikum October ah phei chuanin 190 dawn kha hna 84 tanga 70 kha 1% chian la thawk a ni. Chung hnathawktute chu Junior Consultancy tih te khang ho kha kan hre vekin ka ring. A phenah hian tunge awm tih hi mipuiin kan hre duh a. Hetiang taka kan Minister te leh zelin a kamrula chi hrang hrang an nei a hi a tha kan ti lo takzet a, vawinia lo kalkhawm te hi a zau thei anga min puan darh sak turin leh zawhna pawh hi kan sorkar bengthleng khawpa min zawhpui ngei turin kan ngen tak meuh cheu a ni. Ka lawm e.